chỉ bay ule Zawngtah pickle karan Siamdan na amu pum to hi ka mang do na kha kha chu kan duang kha kan mang mai anga hi ka lo zia tanga in ang lo deuh no in ka chan do na ma ni du don khan kan chan mai do na ni Zawngtah hi ka zia fai nu hian pawa khatarit ania tui hi emil zaruk vel ka chuanga chi ai eng thir fian te chan ve hi rei lo te kan chum so ve anga tlema a hnip ve turin chum re ngai lawa gesiti hian asang bera khan ka da ti hian hei aron so chuaka gas ka offa min lutuk lawa hei hi a phona tur rem chang lawa ni po khan in chunga khanin ada hul thei thawa bol hlo ka man tel tur puron var den som gram som nga so thing den som gram som nga marcha pui ro athak lo chin hei hi panga paruk vel ania chi dhania powder tablespoon khat garam masala teaspoon khat ai entlem chili powder tablespoon khat kashmiri mirchi ka mangdona aronga moya hi Zawngtah po alo hul tha to han khoi reng reng hianin a hu le khatiang kha om to lawa a hul phak meya minute somli bor vel kha ka phowa ni asa tha boka kan pho voi lawanga kan pho hul don ringot ani thirbel ka chuanga tel tak ka mangdon lo tel pa ngai ka manga pawa khat ka mangdona pickle Siamdan hi chuanin tel hi angai hnem vea tel tak te po kha man theya kan du zok zok kha kan mang mai anga tel po lo so ve to a so thing den som puron var den som gesiti hian a medium lo a kada a kan da san lutuk kha chuanin min vaksi lo khana u ta hlo om vea marcha pui ti hian zoi muanga kan khani to mai kan kang ram ve anga mei na vak lo khanin kan kang cher chek don ani a medium aya tlema hniam dewa khan ka da kan chok ve deuh renganga min rol thei tur ang khanin kan tum don ani mei hi asang lutuk kan hria te nei chuan kan da hniam anga a hniam lutuk te nei chuan kan da sang le anga a min har lawa den som vek ani to awangin puron var po alo sen tran to a hian hel arong alo in thlak to a gas ka offa he chuan hemi tel sa a hian a masala kha ka telanga
dhania powder ai eng chili powder garam masala chi chemical sa a hianin a min vek dona a mui man vek dona chuan vinegar fian te khat hi kan lo ngak dai ve ang kalo suan anga a dai vek to a Zawngtah pickle kan siam tur kha tam chuan masala hi kan ti hnen mai anga bura kan thun hma hian a al le al lo te kha kan tem anga kan du tokin kan siam anga tui lu tuka hete anga Zawngtah pickle siam hi ti hianin a chemei lawa kan hriat tur ero chu bur fai fian fai te fian hul te kha kan hmang anga tel hianin a chim tur ania kan em muk ve a yan tel po in a chim tha a khat lu tuk khan ka thun lawa du chuanin ai ngal theya ni sa a ni hni khat kan phawanga a masala te kha lut thabi ka tel kha tlem deuh chuan tel chhawn hmui te ani lo pan tel hel pa ngai te pawh kha tel theya ti hianin fridge a pawh khanin dah ngai lawa a pa ngai a hian kan dah top mai dawna thain ti zawng te ni chuanin lo siam ve dawn ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lawm e